hi zan lon kong puania la hian vok alo omani hei vok an vula ta hian an no om treu mai en zan nge ka pi no hi no so ma nei ni an thatlom em an tlan tar ma he pui la hi tha em fel em mai le ha la an no tam khop mai hei a zagrang an ti te khania he ta hi an om treu mai an lo mo em mai le ha la hei tam ta kan ni ei in ro pui takina sa chuang lem lowa tian a samai kong sira hian chon pe tha uluk takin an en kola a tha em thowani he tlama po hian hei a vula ti hian an vul maya a ol sam mai ti te vak po alo trul ber lo ani mai thei ani hei tla hi an inin hriat du chuan lai hi ni